Rainbow Mizo Channel a kan lo lawm theuh cheu a, vawiin hi April ni sarih a ni a, thlirtu leh ngaithlatu te chibai kan buk theuh cheu a ni. Indona reng rengah hian dawtin hnehna a chang hmasa ber thin han ti fo a, chutiang deuh chuan Iran indona leh a kaihhnawih thil thleng zawng zawngah hian Thudik lo leng vel a tam hle mai a, thudik ber pawh hriatthiam a har deuh nuaih mai thin a ni. US in Iran ram chhunga tlata an pilot te chhanchhuahna rescue mission ropui taka kalpui a nih dan an puang a. Hetih rual hian Tehran chuan thu dang daih an nei ve thung a, US hian chhanchhuahna rescue mission a kalpui lo a, Iran uranium thlit fim sa te ruk chhuah tuma dawizep taka an thil ti ni tiin an puh let ve thung a ni. Tun indona kal meka Iran leh Hezbollah te nen Israel inbeihtawnna Israel mi sangsarih 183 vel zet mai chu hospital-ah admit an ni tawh a ni. Hetih lai hian Israel chuan Iran Islamic Revolutionary Guard Corps-a intelligence-a an hotu lu ber intelligence chief an that a ni tih an puang a. IRGC ten he thil thleng avang hian phuba lakna na tak an kalpui dawn a ni tih an puang zui bawk. Final blow an ti Iran nuai chhiat vekna tur atana beihpui thlakna hlauhawm leh lian ber chu tan a ni dawn a ni tih President Trump chuan lo sawi tawh mahsela Iran nen inkahhaina thuthlung siam tumin rawtna a thlen a. Mahse Donald Trump hnen atanga vaukhanna na tak an dawng chung pawhin Tehran chuan he rawtna hi an hnawl a ni tih an puang leh ta bawk. A hmasain kan video like leh comment te milo pek sak theuh turin kan ngen cheu a, la subscribe lo ten kan channel milo subscribe sak theuh turin kan sawm bawk cheu a ni. Awle, vawiin chhun dar 11 leh a chanve velah khan The Times of Israel in live update an nei dan chuan Gulf state te zinga mi Saudi Arabia khawchhak lampanga khawpui lian tak mai Jubail khawpuia Industrial area zau takah petrochemical complex chu Iran chuan missile rual tam tak hmangin an kap leh ta chiam mai a, hei vang hian petrochemical complex leh a chheh velah chhiatna a thlen a, kangmei nasa tak tak a chhuak a, thil puak ri ring tak tak tum tam tak hriat tur a awm bawk a ni, an ti. Jubail Industrial Area Petrochemical plant an tih hi Sabiq plant tia an sawi thin a ni a, AFP chuan he beihpui thlaknaah hian thil pawi tak khawih a ni a, Khawvela industry khawpui lian ber te zinga mi chu bei a ni a, chutah chuan steel siamchhuahna hmun te, gasoline siamchhuahna hmun te, petrochemical siamchhuahna hmun te leh lubrication oil siamchhuahna hmun te, chemical fertilizer siamchhuahna hmun te a awm a. Tichuan Saudi Arabia, Jubail khawpui chhunga industrial area zau tak an bei avang hian heng hmun hrang hrangah te hian chhiatna a thleng nasa hle a ni, an ti. Open source intelligence in an report dan chuan tukin khawvar hma deuh hret a he thil hi thleng a ni a, zing khawvar hma deuh zing darli velah khan Jubail Industrial Area hi a kang nasa hle a. IRGC te chuan Israel in Iran petrochemical plant an bei avanga chhan letna leh phuba lakna a ni, an ti. IRGC ten an puang deuh hian Israel chu Iran ah a che ngei mai a. The Times of Israel in nizan lama an report dan chuan IDF te chuan Iran a Islamic Revolutionary Guard Corps te nena inzawmna nghet tak mai leh ralthuam siamchhuahna atana sum hman tur an peipunna sumdawnna atana an hman ber Petrochemical plant lian ber chu an bei a ni tih an sawi a. Israel I-24 chuan Israeli Air Force ten an va bei. Petrochemical plant hi Asaluyeh hmuna South Pars-a awm a ni a. Helai hmunah hian nasa takin kang mai chhuak a. Israel Defence Minister Israel Katz chuan Iran rama petrochemical facility lian ber Asaluyeh awm chu Israel leh Gulf state hmun hrang hranga energy facility te Iran-in nasa taka a bei hnuah beih ve a ni ta chauh a. Iran South Pars petrochemical facility tang hian petrochemical hi an siam chhuak hnem hle a, ram chhunga an siam chhuah zawng zawng atanga chhut a, 50% a zat ve vel zet chu helai hmun atanga siam chhuah hi a ni a, mahse chung atanga hlawkna sum an hmuh zawng zawng chu Iran mipuite tana hmang loin ralthuam siamchhuahna atan leh an proxy show chawmna atan an hmang thin a. Hei vang hian Israel chuan he main facility hi na takin a bei ta a ni, a ti. Iran state media Tasnim News chuan petrochemical export Iran-in a neih zawng zawng atanga 85% zet awmna South Pars-a Iran petrochemical plant hi Israel chuan dik lo takin an rawn bei a, chhiatna tam tak an thlen a, hei vang hian hun eng emaw chen chhung chu function thei loin a awm dawn a ni, an ti. Kan chanchin thar kal tawh lamah khan kan rawn sawi tawh a, IDF ten indona phase tharah an lut tawh dawn tih leh. Chu phase tharah chuan Iran economy tluk chhiatna tur lam hawia hmalakna leh Iran military officer te leh mi pawimawh dangte target an ni chhunzawm dawn a ni tih an lo sawi tawh a nih kha. An report zel danin IDF te hian petrochemical plant chauh hi an bei a ni lo a, strike tum khatah hian target tam tak an nei a, Iran Islamic Revolutionary Guard Corps chhunga mi pawimawh bik te target tel an ni a, IRGC-a Intelligence Protection Organization-a an hotu lu ber Majid Khademi chu an that a ni tih an puang a. A tawi zawnga sawi chuan he indona kal meka Iran-in a target tur leh beihpui a thlak tur te ruahmantu leh sipaite kawngkaw hmuhtu pawimawh ber te zinga mi a nih mai bakah Israel-ah leh khawvel hmun hrang hranga Juda-te target-a firfiaka beihna thleng chi hrang hrangah te inhnamhnawihna thuk tak nei a ni bawk a ni. Tichuan he beihpui thlakna vekah hian Intelligence Chief bakah hian IDF te chuan top IRGC official te zinga mi IRGC Guard Force ho kaihruaitu leh hotu lu ber zinga mi Sardar Bagheri chu an that a ni tih an puang tel bawk a ni. Bagheri hi an thah tel kherna chhan chu IDF ten an sawi danin IRGC chhunga Guard Force unit zariat sawmlina kaihruaitu a ni a. He unit hian Iran ram pawn lamah hman la deuh ber thin a, mi tam tak rukbo leh thahna inhnamhnawihna an nei thin a ni, an ti. Hetianga Israel-in Iran mi pawimawh te leh sipai lama an hotu sang te an thur chhuah an dah that nghauh nghauh lai hian IRGC te chuan an thah te hi a dik ngei a, an thi ngei a ni tih an nem nghet a. Mahse IRGC te chuan Major General Majid Khademi thihna chungchangah hian ngawi rengin an awm dawn lo a, Israel-in beihpui a thlakna an thah nunna chan ta vang hian phubalak an tiam a ni tih an rawn puang ta a. IRGC official media Sepah News chuan hmelma sual leh nunrawng tak ten IRGC Intelligence Organization-a pawikhawihna an thlen avang hian he thil sual titute leh he thil thlenga inhnamhnawihna nei ramte hian phubalakna in a lo hmuak mek a ni tih an hriat a ngai a ni, an ti a. Zionist sorkar leh America bakah an thurualpui ram dangte pawhin he phubalakna hi an tuar dawn a ni tiin an puang bawk a ni. Tichuan Iran hian an phubalakna ni ngei a hriat chu an rawn kalpui ta a, Saudi Arabia petrochemical plant nasa taka an bei hnuah vawiin chhun dar 12 leh a chanve vela The Times of Israel-in live update an nei dan chuan Iran ballistic missile rual ten central Israel lampang an rawn target leh ta a, missile rual eng emaw zat rawn thlawk te chu dan cha an in a. Mahse missile thenkhat rawn tlang a awm a, chungte chuan Central Israel-a chhiatna a thlen mek a ni tih an sawi a. IDF te chuan Central Israel-a chhiatna rawn thlentu Iran ballistic missile hian cluster bomb warhead a rawn keng tel a ni, an ti a. Israel chhim lampang ram bung thena Eilat area velah pawh cluster warhead rawn pai missile thenkhat te an rawn kal a ni tih hriat a ni bawk a. Chanchin kan buatsaih lai hian nunna chan leh hliam an awm em tih helai hmunah hian hriat mai thei a la ni rih lo a. Building thenkhat te, kawtthlera hmun thenkhat te leh kawngpuiah te sub-munition puak hian chhiatna a thlen nual a. Heng hmun te hi Rosh Hain te, Ramat Hasharon hmunah te leh Central Israel area hrang hrangah te a ni tiin an sawi bawk a ni. Cluster bomb hi bomb te nau tiin kan rawn sawi mai thin a, mahse bomb te tak te leh thawkna lo tak a ni lo a. Israel-a chhiatna thlen video footage-ah pawh hian car pawh a vawrh thal tawp thei a ni. Hetiang hian car thenkhat ten cluster warhead avang hian chhiatna an tawk nual a ni tih The Times of Israel chuan an sawi bawk a ni. Tichuan vawiin chhun lampanga Israel Health Ministry-in report an tihchhuah atanga a lan dan chuan darkar 24 kal ta chhung khan hliam 33 vel hospital lampanga hruai an ni a. Mahse nunna atana hlauhthawnawm khawpa hliam erawh chu an awm lo nia hriat a ni a. Israel Health Ministry chuan indona tan ni February ni 28 atang khan Israel mi civilian leh sipai te an vaia belhkhawmin hliam hospital-a hruai tawh zawng zawng hi an vaiin 7,183 aiin an tam tawh ni tih an sawi a. Hliamna zual damdawiin a la enkawl mek te hi 180 vel an ni tiin an sawi bawk. Hetiang hian ha aia ha an tih ang deuhin bomb hmangin an inchhang let tawn deuh siah siah reng a ni. Israel-a chhiatna leh harsatna a thlen mek laiin Tehran lampangah pawh chhiatna a thleng chhunzawm zel a. The Times of Israel leh Iran semi-official media Mehr News Agency ten report an pek danin vawiin hian Iran capital Tehran khawpui laili lai takah Juda sakhaw zuitu ten Pathian an biakna synagogue chu nasa takin tihchhiat a ni tiin an report a. Hetianga Pathian biakna hmun tihchhiat a nihna chhan chu US leh Israel projectile ten an rawn den fuh vang a ni, an ti. Maher News chuan hetianga beihna kan tawh laia synagogue chhunga Pathian bia awm mek te chu tumah rawn tlan chhuak an awm lo a, hei vang hian. Chhanchhuah hna thawktu pawl ten chhanchhuah hna an thawk mek a, nunna chan an awm em tih leh hliam engzah nge awm tih hi hriat chian theih a la ni lo a ni, an ti. Hetih lai hian Hebrai media chuan Israel top official te hnen atanga kan thudawn dan chuan Israel leh US hian synagogue hi an target lo a, Tehran chuan Israel laka phuba lakna atan synagogue hi mortar hmang tein an bei a, an ti chhe zawk niin a hriat a ni, an ti. Hetiang a nih mek lai hian I 24 chuan vawiin chawhnu dar khat a rik hma deuh hret khan Iran petrochemical facility la awm chhun thenkhat te beih chhunzawm a ni leh a ni tih an puang a. Hetiang lam sawngbawlna facility la awm chhun tlem te zinga pakhat a ni a, Iran ballistic missile a hman tur material thenkhat te helai hmun atang hian an siam chhuak thin a ni, an ti. Israel Air Force te hian Mardav Petrochemical Complex an tih Shiraz atanga hnaite a awm chu air strike hmangin nasa takin an nuai chhia a. IDF te chuan helai hmun atang hian thil hlauhawm tak tak an siam chhuak a, nitric acid te, bomb lam chi siam chhuahna atana material thenkhat te an siam chhuak bawk a. Hei bakah hian ballistic missile development process kalpuina pawimawh tak a ni bawk a ni, an ti a. Hetianga IDF chetna hian Iran sorkar sipai chakna thuk zawka tihchhiatna chu a thlen thei kan beisei a. Iran facility hrang hrang te hi a hming hran hran vuah mah sela, ralthuam siam chhuahna nen inkungkaihna a nei deuh vek hlum a. Chuvangin heng facility hrang hrang atanga Component chi hrang hrang an siam chhuah te rinchhan a, ralthuam siam chhuahna lampang an tih chak theihna chu ngaih pawimawh ber a ni zel dawn a ni, an ti. March ni 28 atang khan Israel chuan Daylight Saving Time an ti, Summer Time ah an hun an thlak thleng leh tawh a, hei vang hian India Time hi darkar hnih leh chanve velin kan hma zawk a, video a a hun lo lang thin thenkhat te nen hian kan inmil lo hret hret thin a ni. Tichuan vawiin chhun dar 11 leh a chanve velah khan NDTV World chuan A vawikhatna atan Iran Supreme Leader nunna chan ta Ali Khamenei thlaktu Supreme Leader thar Mojtaba Khamenei awmna hmun chu puan zar a ni ta. Iran rorelna hrang hrang te thutlukna an siamna kawng hrang hrangah te engmah inrawlna nei thei loin a hmaia hliam te leh a kea hliam te vangin tun thleng hian nikhaw hre loin a la awm chhunzawm zel a, Iran-in khawpui thianghlim an ti, Gom khawpuiah a awm mek a ni, an ti. Mojtaba Khamenei chungchangah hian thuleng vel a tam hle tawh thin a, mahse awmna dik tak rawn puan chhuahna erawh hi chu tumahin an la nei ngai lo a. Tichuan indo lai meka statement a tih chhuah nia sawi Iran media ten an rawn chhiar chhuah thin te chu Mojtaba Khamenei thu leh hla hi a ni lo tih hei hian a nem nghet a ni, an ti. Mahse dik ber ang em tih erawh chu a hriat lo a, he report hi US leh Israeli intelligence ten an hriat dan sorkar hnena an report a, Diplomatic memo an siam hnuah Middle East-a an thurualpui Gulf state ram hrang hrang ten an lo chhiar chhuah thei tura an thawn darh a ni a. An sawi dan chuan February ni 28 a indona tan ni US leh Israel opening strike-ah khan a nu leh pa te, a unau te an thi vek a. Mojtaba pawh hi thi tel ngei tura ngaih a nih rualin hliamna tak tuarin a dam khawchhuak a, a keah leh a hmaiah te a hliamna hle a. Hei vang hian February ni 28 atang khan tun thlengin serious tak leh nikhaw hre loin a la awm reng a, Gom khawpuia damdawi thiamna sang zawk hmangin enkawl mek a ni, an ti a. Chutiang dinhmuna a la din mek avang chuan indona kal mek a, Iran-in thutlukna a siam leh An rorelna hrang hrangah te inrawlh thei a la ni lo a. Persian New Year leh hun thenkhat a ziaka statement a tihchhuah nia an sawi Iran media ten an chhiar chhuah chu thu dik lo leh an mipuite hriat atana lem an channa mai a ni, an ti. Iran chuan chanchin kan buatsaih lai thleng hian hemi chungchang hi chhan letna engmah an la nei lo a. US leh Israel intelligence report an siam hi thu dik pawh a ni thei tho a, a chhan chu Mojtaba Khamenei hi February ni 28 ta indona tan a nih hnuah khan a thlalak thar tih chhuah tur pakhat mah Iran media te pawhin an nei lo a ni. Aziz chuan Mojtaba Khamenei awmna hmun tun tum hi an puan vawikhatna a ni a, hei hian awmzia pakhat a nei a, Israel leh US hian a awmna hmun hi an hre reng a, an duh hun hunah target-in strike an nei thei a ni tih signal an pek chhuahna a ni, an ti. Hetiang karah hian Reuters-in report an pek dan chuan Iran leh United States chuan President Donald Trump-a'n final blow atan vaukhanna na tak a pekna karah nimin thawhtan ni tlai lampangah khan Strait of Hormuz chungchangah Iran leh US chuan indawrna an nei a, Pakistan kaltlanga he an indawrnaah hian Pakistan Army Chief Field Marshal Asim Munir chu inrawlh thuk ber a ni a. Indona tihtawpna tur atan hian framework ruahmanna a siam a, tichuan Pakistan Army Chief Asim Munir chuan US Vice President JD Vance leh US Special Envoy Steve Witkoff te hun engemaw chen chhung a bia a. A rawtna hi a thlen phawt a, Tichuan Iran hnenah rawtna hi a thlen ve bawk a, Iran Foreign Minister Abbas Araghchi nen hun engemaw chen chhung phone line kaltlangin inbiakna an nei bawk a. Tichuan ram pahnih US leh Iran-ah te hian He rawtna hi a thlen ve ve ta. Rawtnaah hian a hmasa berah inremna dang eng pawh sawi a nih hmain a rang thei ang berin inka haina ceasefire siam phawt a ni a, chumi rual chuan Strait of Hormuz hawn a ni tur a ni tih a ni bawk a ni. Tichuan inka haina hi ni 45 chhung kalpui ni nga, chumi chhung chuan a phase hnihna Inremna thuthlung huam zau zawk atan inbiakna kalpui nghal tur a ni tih a ni a. Inremna huam zau zawk atana rawtna hi Islamabad a khawt tih a ni a. Hetah hian point 15 atanga 20 vel zet mai inremna atana rawtna te a awm a ni an ti. Mahse he thu tih chhuah ni atanga hun rei lo tea Iran media IRNA kaltlangin Iran chuan He rawtna ceasefire hi an hnawl a ni tih rang takin an rawn puang zui nghal a. Tuna kan mamawh ber chu ceasefire inkahaina thuthlung ni loin indona tih tawp hlen hmakna tur a ni, an ti. Iran ram chhunga chhiatna thleng nasa tak te chhut chuan Iran hian inremna duh tawh mai tur a ngai a nih rualin sakhuana hmanga tharum thawhna leh nunna chan hial tur pawha kum tam tak chhung an thluak suk tawh Iran ram hruaitute chuan Ceasefire tak ngial pawh an duh lo a, an hnawl a ni tiin Associated Press chuan an report bawk a ni. Iran media IRNA chuan he rawtna chungchangah hian Iran chuan chhan letna clause sawm lai mai a rawn pe a, chung zingah chuan Middle East biala buaina tihtawp te Strait of Hormuz kal tlanga him taka lawng te an vei vah theihna tura inkaihhruaina thar protocol thar rawtna an nei bawk a. Hei bakah hian Iran laka hrekna zawng zawng tih tawp vek te leh indona vanga Iran-a chhiatna thleng zawng zawng te chak that leh tundin that lehna tura rawtna te a tel a ni, an ti. Tichuan hemi hnu lawkah hian Reuters chuan thuthar an rawn nei zui nghal a, US President Donald Trump chuan Iran state media ten ceasefire rawtna an hnawl chungchangah Iran chuan tihsual lian tak an nei a ni tiin a vaukhan a. Iran chuan inremna siama unaupa tia kan inko hi an duh lo a ni. Chutiang thumal chu sawi duh lo mah sela tap chungin an la sawi dawn tho a. Iran hian bridge an nei lo anga, power plant an nei lo anga, engmah nei an nei lo ang, a ti. President Trump chuan hei bakah hian heng thil te aia thil pawi zawk thil dang a awm avangin ka sawi thui lo anga, thil tha lo tak dang a lo thleng dawn a ni, a ti. Hei bakah hian President Trump chuan nizan khan White House briefing room-ah press conference a nei a. A hun tiam thaw leh ni chu sawi langin President Trump chuan naktuk zan hian Iran hi tih boral a ni mai thei ni a ti a. Zan khat chhungin an ram pum hi lak bo thei a ni a, chu zan chu naktuk zan hi a ni mai thei ni a ti a. Iran ram chhung atanga pilot pahnih te chhanchhuahna Rescue mission chungchangah Israel chuan chanvo pawimawh tak an nei a ni tih sawi langin lawmthu sawi zui bawk a. Mahse Trump chuan vanneihna pawh an nei a ni tih sawiin mi pakhat emaw pahnih emaw mai ni loin Mi za thiin kan tawp thei a ni, a ti a. Indona kan mi huaisan tak tak te hruai kir leh tur hian risk sang tak nei operation chu kalpui turin order ka pe a ni, a ti a. Thutlukna siam harsa tak a ni a, mahse United States chipaiah chuan American pakhat mah kan hnutchhiah ngai lo a. Chhanchhuahna atana an tih tur tul apiang te ti turin thupek chu chhuah a ni ta a ni, a ti. Nimin lama kan chanchin tharah khan he chhanchhuahna operation ngaihnawm leh kimchang deuh zawk chu kan rawn ti chhuak tawh a. Mahse President Donald Trump-a'n nizana he thu a sawi nawn leh hnuah hian Iran chuan thu danglam tak an rawn puang chhuak a. Pilot te chhanchhuahna mission nge Iran uranium thlit fim sa ruk chhuah tuma mission zawk tih zawhna media hrang hrang ten an nei zui ta a ni. Iran media hrang hrang te leh Daily Sabah ten report an pek dan chuan US hian thil dik lo lian tak mai thup bo a tum mek a, chu thil dik lo leh tenawm tak mai chu chhanchhuahna ropui tak anga lantir tumin US chuan hma la a, hmelma ram chhunga an sipai te hnutchhia an nih ngai lo thu uang takin a sawi chhuak bawk a. Mahse chu ai chuan Iranian military te an ropui zawk a, Iranian military te chuan Kan hmelma te laka nasa taka beihna kan tawh lai hian tlawmna rilru an pu ngai lo a, hnung tawla tlanchhiat san tum kan awm ngai lo bawk a, a sang ber atanga a hniam ber thlengin kan ram tana hlawmna lo thleng zawng zawng te an hmachhawn thin a ni tiin Iran Foreign Ministry chuan thuchhuah an rawn siam a. Hei bakah hian US chuan chhuang taka sawi mek fighter jet kan kahthlak atanga pilot pahnih chhanchhuahna rescue mission tia an sawi hi Inthup mawina mission pawimawh tak a ni a, airmen pahnihte chhanchhuahna operation nia an sawi kha inhliahkhuhna atana an thil hman a ni a. An thil tum dik tak chu Iran uranium thlit fim sa uranium enriched te ruk chhuah a ni, an ti. Tichuan tukin khan Iran Foreign Ministry thupuangtu Ismail Baghaei chuan kha US mission kha kan sipaite chuan bumna leh tlanchhiatna mission a ni a, a hlawhchham vek a ni tiin an sawi thin a ni, a ti a. Ismail Baghaei chuan American pilot te an tlakna hmun hi Kohagilue leh Boyar Ahmad Province area velah a ni a, mahse American te hian an sipai te thlawhluh tir an tumna leh an rawn thlawhluhna hmun te hi Iran laihawl vel Central Iran vel a ni daih a, Iran in an pilot te kan lo kahthlakna hmun atanga hmun hla tak a ni a ti. Tichuan Iran chuan chhanchhuahna operation ni theiin kan hre lo a, hei hi American operation danglam tak leh inbumna operation, Iran in uranium kan thlit fim sa enrich uranium te Ruk chhuah tumna mission leh operation a ni ang tih hi hnawlna engmah kan nei lo a ni, a ti. Tin kha operation kha US tan chhiatna rapthlak tak a ni tih a sawi lang bawk a. Chutianga mission tenawm tak chu Iran sipai ten lo do dalin US thlawhna eng emaw zat chu kha mission ah khan an kap a. Thil chiang tak chu Southern Isfahan province ah rescue mission tia an sawi an kalpui mek lai khan an thlawhna kahthlak a ni a. A tlakna hmun hi Southern Isfahan province-ah a ni a, emergency landing an nei a ngai ta hial a, kan ram chhungah an tum a. Tichuan chutianga kan kahthlak avang chuan anmahni thlawhna ngei chu bomb thawkna tak leh lian tak hmangin an bomb chhiat a ngai ta a ni, a ti a. A hmaa an pilot pahnihte tlakna hmun atang khan hla tak a nih rualin Isfahan nuclear facility atanga hnai tak a ni thung a ni, a ti. President Donald Trump-a deadline chu a thleng tep tawh a. US Eastern Time-a thaw leh nizan dar riat a ni a, India Time-ah chuan nilai ni zing dar nga leh minute 30 vel a ni dawn a. Hemi hma hian Iran-in Strait of Hormuz a hawng lo a nih chuan Iran ram chhunga infrastructure pawimawh zawng zawng te tihchhiat vekna a thleng dawn a ni, a lo ti tawh a. Tichuan vawiin chawhnu lampangah khan Israel chuan warning an ti chhuak tan a, President Donald Trump deadline chu a lo thleng tep tawh a, Chuvang chuan Iran mipuite tan train hman te a him tawh lo a, Iran bridge leh power plant te target zingah an tel dawn avangin Iran time ah nilai ni zing dar riat leh minute 50 atanga zan dar kaw inkarah Iran ram chhung khawiah mah Iran mipuite train hmanga zin lo turin thurawn kan pe cheu a, in nunna tana thil hlauhawm tak a lo thleng thei a ni, an ti.